Vawiin August ni 24 ni nga ni a ni a, bak tawng chan in kan tih leh khumtung inkar ah hian lei min a tam khawp mai a, hei khualzin te pawh an tangkhang nasa a, nimin lam atang tawhin khualzin vei vak tur te pawn chawhma nileng deuh thaw thak thak ten a han nghak a ni a, a then chu an kir leh a, chhingchhip lam atanga kal te ahh hei hi national highway 54 kawng pawimawh tak mai a ni a, a then chu kir leh in Darjika road an tih mai Hmuifang road ah an kal leh a, chutiang chuan tih tur pawimawh tam tak nei te an ni hlawm a, a then flight. Nan ngai ngei ngei te chutiang chuan ahh pawimawh hrang hrang avanga loh theih loh a zin te an tan nasa khawp mai a kan sawi tak ang khan hetlai hmun hi ahh bak tawng hnuai chan in leh khumtung inkar phei kha a ni a. Chan in khawchhung kawng chhak lampang hi a min nasa khawp mai bawk a, an ni hian harsatna chhiatna tam tak pawh an tawk bawk a ni. An khawngaihthlak khawp mai a, tin hetlai khumtung nena inkarah hian lei min hi a tam khawp mai a, hmun hrang hrangah hian kal tlang theih loh hian lei min a tam a ni. Thenkhat zin vei vak tur te khumtung lamah ke a. Kal tlang hram hram te chutiang chuan motor ten a inban lek a ni a ahh tun hnai ruah sur avangin hetiang hian ehh khawtlang enge mipui ten leh a hmun hrang hranga khualzin ten ehh harsatna an tawk a hei vawiin ni pawn khualzin a tang te eitur te buatsaihin chuan in uaime ten ehh khualzin atan chawhlui te an lo siam a. An ti lawmawmin a ropui tak zet zet a ni. Chuan in yma te chungah lawmthu an sawi tak meuh meuh a, hei hi Mizo tlawmngaihna dik tak a ni. Vawng nung zel ang u.